le ngai thatu te chibai le ve ku le man lai hian lal ram ro pui tak maya chuan lal nu mel tha le fing em mai silenai chuan ro ajela lal nu silenai chu mingil nei tak mai ni in alal ram chu ne taka enkol mai baka chuan midang te a thei to pin a tan pui thin bokani chu baka silenai chuan ngun nam vai athiam em mai boka ama ain ven him ve theinan te le midang te po a tan pui theina turin ngun nam vai thiam tak ni chu adua chu wangin tlai tinin lalin huana chuan ngun nam vai ama chuan azir reng thina ni lalnu silenai kyanga chuan general patika chu englai mai pu in a ve deuh chot thina pechika chuan lalnu silenai chu arukin a hmangain adu ema ma che silenai chu phulawa ain ria tlatawang chuan adu na le a hmangai na chu atilangam ngai chuang lawani silenai ne na chuan thilpe khan pek ve adu chang te po chuan azang deuh tlat mai thina silenai chu adu na le a hmangai na chu anasat awang chuan aza em mai thina mi ten antina palang ti te chu a hlau awangin englai pu in silenai kyanga chuan omin uluk takin aveng him tlat reng thina ni chung khat po pechika chuan silenai chu thilpek engemaw pek chak em mai hian akeng ran maya ma se silenai chu a pek tak ngam chuan lawawang chuan hri omati in alungai ema silenai chuan pachika hnena chuan pachik enga tinge iwan chau mel em ve ni jana ngun nam vai min zir tir rei lutuka wang khan i chaw zo ta ti na nyang mo apoi ka ti hle mai ti in a han soya pechika chuan nilowe chutiang chu nimya lawania u chu wangin lo inthiam lo du reng suang che thil engemaw mai kalau ngai tua kwal vela lom ti in silenai chu a changa chu thu chu a soi zo rual chuan silenai a pek tur thilaken chu silenai chuan alo mu palang ti a hlawa wangin arukin leya chuan a han thlak zewa chu silenai chuan lo mu in alo chara pechika hnena chuan hei hi engthil nge ni ti in a han zota pechika chu aza mel ema pechika hnena chuan huana thingkung atanga lo tla pangpar enga tanga kangun siam ve ni hi hautham hle ma zela thilpe ka tan pek ve che kadua khongain lo nui zat lo sha mang che ti in silenai te na chuan in thlashun mel takin asoita ni silenai chuan ngun chu abana bunpa in engwangin nge kalo nui zate lulang ni kadu lu tu kalum ti in pechika hnena chuan asoya chu thu chu azoi zo man chau tia chuan an lampana chipai pakhat hi man mo takaron tlanin lalnu silena lalin hola local twai turin a shil che ni thupui mo tak mai soi ho tura oma wangin tuna hian min lo zui ngal turin lal chuan adu che ni ti in silenai hnena chuan aron soya silenai chuan pechika hnena chuan pechik kapa in thilpui mo tak min soipui du ane ni ka ring chu wangin kalowa kalma sange nangpo lowa chol hadam ve ri ro kanin mule van don nia ti in pechika hnena chuan asoya ti chuan silenai chu apa muturin lal in lampan chuan akal ta ngalani ama ero chu silenai chu bumin a alo ni reng maya lal in chunga alu rual chuan tharau chual chipai te chuan an lo man bet ngala shil hai taka a han hoi chua chuan apa le a una nu te phuar bia an lo om chu a han mu chui le boka chumi hnuwa chuan amak ti na ti zwal turin miswal pa ber chu ama chuan ron kal chuaka silenai te na chuan lalnu silena tuna chuan atopa chuan kanin mule ta chu ni hi tin ngei om takanui chungin aron soya silenai chuan Maxwell
helal ramachang hian kan hnu chuak to che ni lom ni engtin nge heng tharau chuwa chipai hote hi shuain helai hmuna hian ilo le le thejok ti in shilhai le thinrim tak chung chuan a han zota Maxwell chuan inti thei takanui huwa chung hian ka van nei em awangin min chan chuak tu tur mi tu emo katunga tin ni man kani nuwa khan van nei thlak tak mai in veng tu te laka changin katal chuak thei hlau maya chumi nuwa chuan ram hnuaya puk pakhata chuan tlan lutin chulai hmuna chuan min chan chuak tu le tuna min chan pui tu ni bok hi katong ta ni ti in ti thei tak mai hian a han soya thil tlendan chu hetiang hi alo ni a Maxwell chu sipai te laka changa ata chua nuwa chuan puk pakhata hian atlan luta sipai te chuan anron zui nge dona ni ti asia da wanga laule thabar tak maya lungpui phena abiruk mek lai chuan o hian tunge I hlawa iron tlan chia mai ni mi tu emo in man che tumin anron che ti na emni ti in aron zota Maxwell chu a han hoi kwal vela mi tu ma a mulo wang chuan mak ati ema tunge ni khongain min tina lo sha mangche sipai ten man tuma min zui awangin helai hmuna hian karon tlan cheta ni ati a chu o chuan helaya shen be kanina changa min chua zalen tura he milim min char nan na hi ti chetura min pui irem ti ni chuan katina lo mai che po ni lovin nang maron zui tu te po chu kalau ti chimi sak vek don che ni ti in aron soi le ta a Maxwell chuan ma che tia a soi mek la chuan amaron zui tu chipai te o chu a sheta a helaya hian Maxwell niak chu kan mu ani puk chunga hian a bi ru ni nge yang ti in chipai te chuan anron soi lau lawa chu vele chuan o chuan chu nangma zui tu ten anron nang ching to don che ni nge yang an lo thlena an lo man ma nge che hian thutluk na chu lo chiam felwa ro ti in aron soi vele a Maxwell chuan veng tu hote chu a hlau em awang le chu milima tharau chualin a thil tiam chu thariau dona asia da wangin adu anga ti chu arem ti ta a ti chuan le lungsiam tak mai chu la in milim chu ti chia tumin a chun ta bur maya milim chu a ti chia zo vele chuan a chunga chang chuan tharau chual chu lo chuakin alo in tiam angein Maxwell aron zui tu chipai te chu an vai mai chuan olsam te in alo ne sakta ni chu mai po chu ala ni lawa Maxwellan lalnu silinai ne na anin mel bak dan te a han soi nuwa chuan silinai laka chuan phuba alak theina tura a chanpui tur thu alo soi le ta zela ti chuan lalnu silinai veng tu chipai te thi to taksa chu Maxwell chu chanpui turin tharau chual chipaya a chantira ti chuan Maxwell chuan chung tharau chual chipai te chu shuain lalnu selena I hne tur le alaram chu lak sak tumin selenai telaram lampan chuan an kalta ni thil tlendan chung te asia hnuwa chuan selenai chu a thinrim ema Maxwell hne na chuan nang hi kala hne le nge don che ni ti in asoya Maxwell chuan nang ang me chia ve mai hian engtin nge heng tharau chuwa chipai ho nen hian min hne theite lulang ni tuna hian anwa hian tan ina khunghal ro u ti in a chipai te chu thu apezuya selenai le a u le apa chu tharau chuwa chipai te chuan shuain tan in lampan chuan an kalpui ta a amai ro chu selenai chuan tal chua dan tur chu alangai tua ve changa ama veng tu tharau chuwa chipai chu be hin alaka tang chuan atal chuaka tharau chuwa chipai chuan manle tumin abe zui vele ngala ma che vani thlak tak mayin petrika chu wan chunga chuan alo la hlau maya silinai le lalten harsana antu kani ti alo mo chuan an mani chu ron chan pui tumin man mo takin aron tlan phei vata
Selena i lo zui mek tu thlarau sual sipai chu bein alaka tang chuan Selena chu a chan chuak thei ta hlawa an pahnih chuan an tlan che zui ta ngala thlarau sual sipai te chuan lo zui vele in tlang panga chuan an ron nang ching don ta maya tlang pang hnuaya chuan luilian tak mai a wangin Selena le Petrika chuan tlan le zel ngai na an hret alawa thlarau sual sipai te chu an pahnih chuan an thei to pin an beilet ve a ma che Selena chuan hliam na tak mai atwar ta a thlarau sual sipai te chuan hualin an man lek lek to a chuti lai chuan van nei thlak tak mai in Selena te in be thom chu rang kachak rong satel lian em mai chuan waw ka ma changa lo hria in Selena te chu ran pui turin chulai hmuna chuan aron kala a hun taka Selena le Petrika chu aron chan chuak man ta hlau mai ani chumi hnuwa chuan Selena chuan Petrika le rang kachak rong satel hne chuan lal ina hol chunga thil thleng zong te chu a hrilh ve ta veka Maxwell chu thlarau sual sipai te chuan an tran pui tlat awang chuan an mani chakna chuan an hne thei don si lawa chu wang chuan pathian nu hne na a tran pui na dila kalmai turin rang kachak rong satel chuan lal nu Selena chu thu a rona Selena le Petrika chuan chu arut na chu tha an lo ti dun em a ti chuan pathian nu hne na a tran pui na dil tur chuan an kal dun ta ni pathian nu che na hmun an pathen chuan chulai hmuna chuan pathian nu chuan ngun hnam thil ti thei tak mai chu kengin alo nga ka ran to a Selena le Petrika hne na chuan helai hmuna in local tur thu le in thil du te po kalo shelok vek to a helai pana in local lai po kha kalo en reng chewani in huai chen na hian kajil ru an hne hle a chu wangin tran pui nge cheu po kadu ani in lal ram chu in chan chhuak nge theina tur le misual tak mai Maxwella in hne theina turin he ngun nam thil ti thei tak mai hi ka pe ang cheu ti in asoya chu mai chu anilawa an lal ram lama an le ma chuan pathiano chuan Selena taksa a hliam zong te po chu awa in ati dam sak veka chu ba ka Maxwella an be na tur konga chuan film phur viau tura shilin thuron thatak tak mai te ape boka Selena le Petrika chuan alo tran puya wanga pathianu hne na chuan lom thu an soi hnu in lal ram lam pan chuan an kir le ta ni an lal ram an thlen le ve le chuan Selena le Petrika chu tanin chunga chuan lu ru in lal le Selena u naw nu eleni chu chan chua an tuma amai ro chu Maxwell chuan Selena le Petrika chu midang te chan chuak turin chulai hmuna chuan an lo let le nge don ani ti alo hriat veka wangin an lo in ring lok sa diam mai hi alo ni a Selena ten engma an ti man ma chuan Maxwell le thlarau sual sipai te chu an ma chuan ron langin an ron be ta ni amai ro chu tun tuma hi chuan pathian nu ina pek ngun nam thil ti thei tak mai kha an ne wangin Selena le Petrika chuan Maxwell le a tho pui thlarau sual sipai te chu olsam te in an hne thei ta a Maxwell le thlarau sual sipai te chu chuata chuan an thal tarum mai ani ti chuan Selena chuan apa le a unaw nu eleni te chu chan chua tumin tanin kongka chu hon a han tuma ma che chu ta chuan a be se lo tak mai thil a lo thleng vele tlat maya a hnung lama tang chuan Petrika chuan ngun namin a lo tin ran maya chu chuan Selena chu a thungin angai na a shilo em a Petrik nangma ini lo vem ni i chunga hian engthil nge lo thleng ta hi enga tinge min be tuma min tin tak mai ti in shil hai takin asoya Petrika chuan tuna chuan tu Petrika ma helai muna hian anom to lo ve ke hi achunga om thlarau sual kani hi nang le helal ram hi ka ti chiang cheunga ti chuan
helal rama hian tharau suwa ten ro kan rel to thung don ani tiin Selenai hena chuan aron soita a thil om dan chu hetiang hi alo ni a Maxwell taksa chunga om tharau suwa chuan a om mek na Maxwell taksa chu atangkai jei to don lawani ti hrethiamin petri ka taksa a chuan alo inson lu dai mai hi alo ni a tharau sual petri ka taksa chunga om chuan Selenai hena chuan tuna chuan ka hena hian in pe in kasala om to mai ro chu bak chu ti thei inei to chuang lawani ti in a han soya ma se Selenai chuan in pek mai chu atum reng lawa a thei to pin alo beilet ve zela ilaka hian katlom ngai lawang chu ngai tua pu lo ngai tua reng chuang che chuan petrik khungai in lo har chuak sham te ati a an pani chuan anin be chhun zom zela Selenai chuan petrik angun nam ken lai chu ati thlak saka ma che petrik a chu ti nat a hlau em awangin adu ang tak chuan a beilet ve ngam chuang lawani hun engemaw chen hnuwa chuan petrik a po chuan Selenai ngun nam ken lai chu ti thlak sakin alak sak ve ta a Selenai chu tin pa in tuna hian Selena shemna chu I hmuto don ani ti in a han soya Selenai chuan ama chu lo inven pa in nilo nakin loka chuan petrik a hian nangma jok hi ala thunun let nge don che ti ka hriani ati a petrik a taksa chunga om tharau sual chuan engtin nge chu tiang chu be sei po ilo be sei thei jok petrik a taksa hi kalwa chung chuan ka soi ang chawin ati don ani ti in ti thei takanui hwa chungin a soya Selenai chu ti hlum tuma ngun nama a hantin vele chuan petrik a ru chu lo har chuakin Selenai chu ti nat lo tumin alo bele changa tharau sual chuan petrik a chu lo thunun lo tum vele in nilo tuna hian ngun nam hilala Selenai hi iti hlum nge turani ti in alo tur ve seka petrik a chuan nilo keima hi ka in thunun tir to mi adon lo che ni Selena he ngun nam hi lala he tharau sual hi ka chunga aum tlatawang hian keima min tin lo chuan he tharau sual hi in hne thei don lawani chu wangin keima chu min ngai twa lo la he lal ram hi I chan him theina turin khongai in keima hi min tin mai ro ti chuan he tharau sual hi inwai bo van don nia ati a Selenai chu ngun nam chu a han pe a Selenai chuan nilo he tharau sual hi ti hlum katumani chuan nangma ka ti na tel ve che angai don chi a chu tiang thil chu ka ti thei lawani alo ti a petrik a chunga om tharau sual chuan ni e chu dikani nang hi imol hle mai Selenai hian ke hi min tina don ani chuan nangma pu hi ati na tel ve che angai don ani ti in arun soi vele a petrik a chuan Selena nangma le helal ram hi chan him ani theina turani don phot chuan ka taksa hlan hi poiti na kanemi alawani chu wang chuan man mola tuna hian he tharau sual hi ronwai chimit wat mai te ka taksa chunga om tharau sual hi hunjei tak chu kadawle thei to don mi alawania o ati a amai ro chu Selenai chuan ama chu atina du don mi alawani ti amela tang chuan amu thei wangin ama chu Selenai bula chuan tlan phein angun nam ken chu alak saka tharau chual chu ti boral ani theina turin amale ama chu ngun nam chuan ain tina ta ni chu vele chuan petrik a taksa chunga om tharau sual chu mangang em maya che chu chungin alo thlok chuaka ama omna milim chunga chuan lut le in char hnanin a om le ta ni Selenai chuan mangang em mai hian petrik a chu a han pom thawa a taksa te chu alo vo tan to a petrik a chuan chaw em chung hian Selena ka hmangai che ni ma che phu lo che a kain sia da wangin ka sei chuak ngam ngai lawa tuna hi chuan
ka thi to don ti ka hria ta wangin ka ril ruat thil om te hi i hnena hian soi chua ka du ni ka kalsan tur che hi poi ka ti hle mai khongai in ka chunga hian thinjim lo sha mang che ati a selenai chuan nilove pechik chutiang chuan soima ta che idam lenga helal ram le mi pui te hi kan pani hian chan puin kan veng him dun zel do na lom chu ba ka ke ma nen chungkwa kan din dun don nia ke po hian ka mangai lutuk che chin ti in asoi ve ta a pechika chuan kalom lutuke selena ti asoin a chau em awang chuan ni khoshelovin a om zui ta a selenai chuan pechika chu athita anga in lungche em mai in a chap ta hlop maya ami tui far chu pechika na pek angun buna chuan zu far thla in thil mak tak mai hi aron thleng ta a nguna chang chuan thil eng tak mai hi lo chuakin pechika tak sapun pui mai chu aron fan chuaka pechika chu zoi muang aron mengin aron har chuak le ta hlau mai ani chu po chu pathianu in anin mangai na lom pui na na athil pek alo ni reng maya ti chuan chumi hnuwa chuan selenai le pechika chuan lal le selenai u nau nui eleni te chu tanin atang chuan an hruai chuaka Maxwell chu tanin chunga chuan an khung ve ta thunga tharau chual omna milimpo chu Maxwell tan na hmuna chuan dalut ve in uluk takin englai po in veng tu te chuan an veng thareng bokani an hmel ma te an hne vek nuwa chuan selenai le pechika chu lal ina chuan ro pui taka in nein an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta zelani